Thil mak lor khom episode 10 Thalak mak Pakwana Solway Firth Spaceman Kumsang khazakwa sumuruk pali ni puilai chuan Jim Templeton ta chung kwa chu Barkmarsh anti mun phaizol nuam taka chuan an leng thovenga eta hian Jim chuan afanu thla alak sak ani he thalak hi an han siam chuan mak tak main afanu hnunga hian mi pakhat astronaut niom tak space suit ha niom tak hi alo ding reng maya Jim hian he hmuna hian midang pakhat ma anom lo thu asoya thla lak la hian afanu hnunga tu ma an ding lo ti chiang takin a hriat thu asoi ani he thalak hi heng hun lai hian alar hle a mi thiam te poin an en na sa siam chop ani te an ringa ma se Jima camera man company Kodak te chuan an fia sak thlapa he thalak hi siam chop ani lo thu an soi nge nge ani chen khat chuan he thalaka lo lang hi Jima nupui ni an ring boka anupui hnung lam ani ang anti a ma se Jima chuan tu ma anunga an din lo thu a soi ve boxi ani pariat na Hesdalen Light Norway rama Hesdalen Valley antia chuan kumtluan mei hian eng makdeu deuh hi an huthina he eng hi tlang chung vel thlokin an huthina ni achang chuan arong hi awara achangina eng boka darkar khatte a eng hi a hmu theya a bole thina ni anti heng eng hi achang chuan chak deuina thloka muang changa thlo chang te po om tho ani scientist te point he eng ronom chan hi an chuina sa hle a rindan sang sang chu an neya ma se chiang taka chui chu an la nei hlei theilo ani pasarina Hook Island tui chunga thilmak kumsang kha zakwa somruk pali a tho hian Hook Island mun nuam taka chuan nu palong chuang te chuan tui hnuaya chuan thil lian pui mai an lamaron kal hi an hua alandana chuan ulong lian pui mai ang bera fit som riat ve lai sei ni nan soi a thla an lak sak mana an soi dan chuan chu tia thla an lak sak mol mol lai chuan akaron anga reilo te a kalson le ta ni anti parukna The Black Knight Satellite kumsang kha zakwa somruka chuan khovel pona hian thildum pakhat satellite niom tak kan le hel tu hian huwa henghun la hian satellite hi khoiram ma in kap chuakin anin soilova tin he an thil mu hi mishing siama ang lo hle bokani he thua hian thu in thup niarin sang sang awma hemi hun la hian US Discover Research Satellite chuan kap chuak ngeya chumi them chu ani ang ti ring anom bok tin rin dan sang sang awma ma se fiana mu mal tak om lowa chen khatero chuan he an thil mu hi kum sing khat sang thum vela upato ni in alien ho man ruwa ni e te po anti ani pangana Marsa eng Marsa hian mishing an lakal lo ti chu kan threvek ome ma se rovers an ti te chu Mars thla la tur hian an tir fawa he thalak hi Curiosity rover an ti chuan alak fu ani a alak na mun hi Mars na mun pakhat Kimberly an ti na huna alak ani thalaka alandan hian thil eng thatak hladeu taka om chu alang theya he thalaka wang hian tam tak chuan UFO ani ngei an ring ani asa lamero chuan he eng hi chu ni eng in helai mun hi aron chhun fuwa chumi reflection chu ani e tin an soya hei po hi oilo pol an oma nasa lam hian thil thup an nei ani an ring bok ani palina SS Watertown tha kumsang kha zakwa somni pali chuan longtify na thok pani James Courtney le Michael Meehan te chuan helong anti faina guest laom takan hi pawangin an thi a tuya omek ani wangin avuina hun man nuwa tuya chuan an ruang chuan thlak thlata a hetiang hian longmi te chuan heng hun lai hian an lo ti thin dan ani hrim hrim ani ma se he mi te pani mel hi tuya chuan an hu maya an long chu he mi te thla hi na zui ni an ringa reife chu he longa om te chuan an mel hi an hu thin ani thalaka hian tuipuya an mel lang chu chiang takin a hmu thei ani pathumna thla a pyramid Apollo 17 chuan thla om lain thla lakwala a thalak hnung lama chuan thalak pakhat blank ringot emo anti pakhat chu awma ma se he thalak hi uluk taka e na te an pek nu in he thalaka hian rin lo deuh main pyramid niom tak pyramid anga achip zoom alo om reng maya mak anti hle maya ma se uluk taka an han chuya an han en nu chuan thalak fu lo an man ruwa vel alak na mai ani e anti thung ani pani na Cooper chung kwa thalak he thalak hi social media alar khop maya Cooper chung kwa te chuan in thar lo in an bung ruate an thiar fela ti chuan anin tharlu alom nan tha an la ani ome
มาเสอันทลากชวกอันหันเอ็นชวนอันลาวินมักอันเทเลไม่อันทลากาอลันดานเฮียนอันนุ่งบังอาเฮียนมีตัวเอมอนีอเล็ดลิงจงอโลไว้เร่งอโลลังอ่ะเหตุทลากฮีตูลากเงตีเล่ให้ฮิเสียมจบไม่อันนี้เอ็มตีโปเชียดอันนี้ละวะโซเชียลมีเดียเอรอชวนอลาร์เล่อะมีช่างตีที่เสียมตูอันนี้ประคัดนะเฟรดดี้แจ็กสันทลากกุมสังขัดจักว่าสมปกว่าชวนเฟรดดี้แจ็กสัน U.S. Air Force เมคานิกชวนโทน่าอุบิเหตุนินอธิเล่ามายอาทินูนินหีน่าชวนอทอปุยตชวนทลาอันละฮวะติชวนอันกัปตันกอดาร์ดชวนเหตุทลากฮีเสียมตีระอันหันเอ็นเชียนชวนทิลดิกเหลาตักไม่อมัวเหตุทลากเฮียนอันนุ่งละมาชวนอันทอปุยป้าที่โตเฟรดดี้แจ็กสันเงยไม่จูอันมุดลัดไม่อันนี้ทลาเฮาสิไปดังเตโปเฮียนอันเอ็นนะอามาเงยอันนี้อันตีอันนี้อัทลากฮิเจียงตะกินหันเอ็นละโยอิจงอันนี้เวเอ็มลอร์คอมอิเลวทีระวางินลอมทูกันเสียอิเลวไลค์อินอิเลว subscribe เวงไงดอนเนีย